Josua bung khat chang ruk. Chak tak leh huai takin awm rawh. An thlahtute che chhama pek ka lo tiam tawh ram kha heng ho hi i luah tir dawn si a. Zanina kan thupui zir ho tana ka rawn thlan chu chak tak leh huai takin awm rawh tih a ni ang. Tichuan a dang hmun hniah han chhiar leh kan duh a, Lalte pahnihna, Lalte pahnihna bungruk chang 14, Atangin chang 60 thlengin chuti chuan sakawr te, tawlai lir te, sipai tam tak te chutah chuan a tir a, zanah an va kal a, khua chu an hual tam mup a, tin Pathian mi chhiahhlawh chu zing taka a thawh a, a va chhuah chuan ngai teh, sipai ho chuan sakawr nen, tawlai lir nen khua chu an lo hual mup mai a, tin a chhiahhlawh chuan A hnenah, E khai aw ka pu, engtin nge kan tih tak ang le? a ti a. Tin ani chuan, Hlau ma ta che, an lam atang ai chuan kan lam atang an tam zawk alawm, a ti a. Johana lehkha thawn pakhatna bungli chang 18 ah ngaithla leh lawk ilangin, Hmangaihna chuan hlauhna reng a awm lo, hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt chhuak zawk thin a ni. Hlauhna chuan hremna a awm si a, a hlautu chu hmangaihna a la famkim lo a ni. A thu kan chhiar kha a tharin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah tawngtai ang u. Thlarau Thianghlim thu ro nun nem lo leng leh la kan ngai che. Rawn ti har leh rawh mipui chau te. Mual liam lovin lo kir leh rawh aw kan ngai che Thlarau nun nem. Nangmah lovin mipuiten kawng an bo hruai leh ang che, over par arsi lawmna kawng thianghlim ah tia i fak hla kan sak thin ang khan Lalpa i tel lo chuan kawng kan bo thin a ni. Khawngaih takin kan mit min tih men sak la, Lalpa Balaama pawh a kalna kawng a dik lova, vantir ko in a lo dang a khan daih kengin tichuan a sabeng tungin a hla va, kal ngam ta lova Balaama chuan a vaw vak Vak a, mahse i tawng tir ta a, engah nge min vuak? a ti ta a. Tichuan a mi titi men sak a, a kalna a dik lo tih a lo hmu fiah ta a. Tunah hian Lalpa kan kalna a dik lo a nih chuan kan mit te min tih men sak la, kir leh ngam turin min pui ang che. Aw khawngaihtu kan Lalpa leh kan Pathian, i thlarau thianghlimin min awmpui la, min ti har thar theuh ang che. Chak tak leh huai taka awm turin i thupek te a tharin kan hnenah nungin sawi leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Le hei toite lokin sawmna kan dawng leh a ka lawm viau mai a ka sermon te hi maw YouTube a a awm ang ang hi ti hian i ka en let ve leh thin a kan en let leh hianin i ka in haw thei ang reng khawp mai a tuna ka sawi hnuhnung ber in pe a hun ta tih pawh kha kan en let leh a a phuai luai riau in ka hria chhan chu i pakhat kha in ka rawn chhiar kha Lamlina te daia te kal ula hei hi rawn ti khat ro te a va sawm a va sawm tir a tichuan mi sawm te chuan an lo khat ta a ruai theh hma khan moneitu khan a va en fiah leh phawt a mo puan sin lo kha pakhat a lo la awm a ni tichuan chu chu a a kutah phuar ro a ke ah phuar ula pawn kawthim ah pai ro tla leh hat hrial a awm ang tah chuan a ti kha kan sawi theihnghilh tih kha kan hmu chhuak a ka in haw lutuk. Aw a pawimawh teh lul nen kha tia in peih a hun zia sawm te vek kan ni a mahse mopuan sin lo kha ka pawi lutuk a ni tunah hian kan va hian chhandam chu kan ni vek khawngaihna chuan mi kan leng vek a amaherawh chu in peih a hun a mo thuam a kan in thuam loh chuan tih kha aw kan sawi theih nghilh te kha kha tia ka ui lutuk a ka rawn thual leh a ni chu a khatiang kha tha vak lo sin mawle mahse Zanin kan sawi leh tur pawh phuai luai leh awm mang e tih rilru mai kha sawi tu lam tan chuan a awm a ni. Le, chak tak leh huai takin awm rawh tih hi maw hei a sawi uar leh lutuk a a petu hian i thu petu hian Joshua hi lo chhiar ve chhin teh miracle maw a sap tawngin thil mak bu thil mak kan lawm a Mizo te chu a mak chuan kan pan ruih ruih zel hi thil reng reng thil thleng ngai lo thil mak i duh chuan Joshua kha lo a chil bur mai rawh. Ti hian i tawp mai maw? Zosuai ka harh thar tir atang khan ka tuipui em em mai a chhan chu maw a thu hi a pa ka ti tlat mai a. I Pathian thil tih theihna tak tak hmuh duh chuan Zosua ang ni hi a pawimawhin ka hria a chhan chu A Mosia Mosia ina a hruai kha a hruai chhunzawm ta nih chu. I Kanaan rama lut tak tak tur khan an palian tawh lutuk a maw? Chutah chuan hei Anaka thlah te, e nakinah kan sawi chho ang Jebus ho te ramrua ka pe lo Pathian khan maw? Palian pui pui sek pui pui kulh ropui tak tak nei te kha Pathianin a pek avang khan thlalerah khan an zawi lutuk tawh maw? Hei an chau tawh dawn lutuk a, e Khami va lut va lut tur kha chuanin Pathian chakna kha a ngai lutuk a, chuvang ania Pathianin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih a pa ka ti chu lai thu te chu maw? Chu chu ka rawn sawi dawn a ni zaninah hian hlauh tur a awm lo, a chhan chu kan chak vang ni lovin Lalpan hlau lo phawt rawh a ti hlauh lo mai tur a ni. Tih hian i engvangin nge CM in thu sawi pawh a kut kan beng dur dur kan thlamuanpui a ni. Ai CM ka hmuh sit vang ni loin mihring keimahni tiat maw kan kaw tha lo pawh ti dam thei lo an nia tih tak takah chuan khang khan thu an sawi kan kal khawm dur dur a ropui kan ti a, hei sawi ang khan inhmuh sit vang a ni lo. Lalpan chak tak leh huai takin lo awm phawt rawh tih chuan a thlamuan thlak lutuk a ni tih kha Kan sawi duh a, hei hi i hmu chiang em, i hmu chiang ang u. Maw? Pathianin min pek a hi, Lalpan kan nihna min pek a hi a ropui lutuk a, kan hmu lo thin a, kan hlau thin tih kha a hmasa berah khan ka sawi duh a nih chu. I hmu chiang tak zet em kha kha. I hei helaiah hian ka rawn chhiar a, a history chu ka sawi hman lutuk lo a maw? A ropui asin Lalte pahnihna khan Ben-hadada kha Suria lal a ni a. Tichuan, Suria lal Ben-hadada khan Israel kha a run a tum ta a ni chu. Mahse, Pathianin Elisa kha a hmang a, Elisa hmang khan lal hnenah khan Ben-hadada ina a tih dan tur kha a lo va hrilh tir thin a ni Pathian khan zawlnei hnenah khan. Chutichuan tih tur kha laiah kha chuan fimkhur tur kha laiah khan chutiang khatiang tih kha a lo va hrilh zel mai a. Ben-hadada chuan mak a ti lutuk a, a sipaite kha a ko khawm vek a tihian. Tunge min phiar ru in awm em mi? Thuruk hi Israel lal lo va hrilh thin kan zing hain in awm em mi a? Ngate Israel lal chuan ka thuruk a hriat ziah in puang ro kha a ti vel a ni. Chutah chuan anni chuan tian an sawi a, Zawlnei Elisa khan i thuruk reng reng hi lal a lo va hrilh thin a an ti. E chuti chu Elisa chu thah hmasak tur, dah that hmasak a ngai ni chu a ti ta ni chu maw? Ben-hadada lal ber khan chutah chuan A Elisa chu va thah tir turin sipai tam tawk tawlai lir te nen sakawr te nen chuan khua zawng zawng chu an va hual ta khup mai ni chu Elisa man tur chuan chu chu lawm zan a zan khan kha khua khan rawn khat ta vek mai a sipai sakawr tawlai lir te nen khan khat ta vek mai a chutah chuan zing khua an lo var a a chhiah lo ke hazia chuan chung hmelma sipai ringawt mai Ngir khup tling khawm thup mai a hmuh chuan a khur ta a, a hlau ta a, a pu chu va kai tho ta a ni. Ka pu ente engtin nge kan tih tak ang heng sipai hi an tam si engtia tih tur nge ni ta ang a hlau ta a ni chuan. Chutah chuan Elisa chu a han thaw a, an hawi ta a, ani chuan hmelma sipai ni lo a aia chak a hmu ta tlat mai a ni chu. Chu chu enge kan ti chuan van atangin Lalpan a sipai te a rawn tir ve a, mei tawlai lir nen Van sakawr nen, a van sakawr chu ti chiah lo a mahse sakawr a tia van sakawr an ni mai. Van sakawr lo kha chu a tikhan sipai te nen khan tlang zawng zawng kha an khat vek mai kha a hmu a hmu tel ta ni chu. Chu chu Elisa khan an hmuh khan kha kha a chhia lo Gehazian a hmuh ve loh avangin a hlau tih kha a hre ta ni. Lalpa ka chhia lo Gehazia hi Rawn thlamuan rawh a ti lo, a tawngtai sak dan chu maw, a mit rawn ti var rawh a hmuh theih nan tichuan a hlau lo mai dawn. Hawi nau deuh tunah hian maw thlamuanna te kan han zawng thin a, eng emaw kan han tleipui ang a, eng emaw kan han hlimpui ang a, eng emaw kan han thlamuanpui dawn le kan tih chuan Lalpa ina i nihna a dar ropui lutuk leh a pek ropui lutuk che hi lo hmu la i thlamuang dawn, chak tak leh huai takin i awm dawn. Kan hmuh loh avanga kan hlauhna a ni. Tunah hian aw Lalpa hian min han hmuh tir sela tih hi ka rilru ah chuan awm. Paula chuan chu chu lawm a rawn sawi uar lutuk a, chuvangin nang muhil meng la mitthi zinga ta tho rawh a ti kher kher a ni. Kan thawh a kan men a ngai, kan hmuh a ngai, min petu lam chu a chiang, min pek ah hian a chiang, a pek a ten min pek hi kan hmu thei lo a, kan hlau a ni mai. Chak tak leh huai takin kan awm thei lo thin a ni. Chu chu a engtin nge kan sawi ang aw ka tia maw ka rilru ah chuan a awm lian khawp mai a, hmu chiang tak tak tu chuan a hlau ngai lo. A chhan chu maw tlang chhipa khaw awm ang a ni a ti tawp a Lal Isua chuan. Tlang chhipa khaw awm chu thuh ruk thei a ni lo. Enga tinge kan tih chuan maw tlang dang khan a hliah zo lo, hnuai lamah an awm vek a, hnuai lama awm khan a chhip a mi hliah zo lo va, Huanau te u hmu chiang tak tak tu chu maw harsatna te manganna te buaina reng reng te kha hnuai lamah a awm vek a, min hliah zo lo a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Khi chalrang te Khawhai te khi an ni mai angem aw ka tia tlang chhip a ka hawm an tih hian ka kal tawh maw chalrang khawhai tih velah khian a tlang chhip ah khian a awm a e khai en tlang hei mit lawng a hmuh theih chin hi awm ve a chutiang en tlang phei chuanin i laipui tlang te hi lang then te a ni chu hei thil reng reng kha hnuai lamah khan a awm vek mai a hetah khawchhak lamah pawh ni se khetah bungzung van zau a chhak len tlang a Burma ram thleng a hmuh theih chu a lang vek a ni chu. A engmah hian a hliah zo lo reng reng. Chuvangin tunah hian i hmu chiang tak zet em? Miin an hmuh chiang tak tak chuan an an hlau lo va, an nun kha thu ruk theih a lo ni lo a, khap theih a lo ni lo a, chak tak leh huai takin an awm thin a ni. Honau deuh zaninah hian I hmuh chian chuan chak tak leh huai takin i awm dawn a, chuvangin a petu lam chu a chiang a, a pek a te lamin kan hlau leh tlat thin hi kan hmuh chian lo vang niin ka hria. Hei Mizo thawnthu ah hian maw eh Tuaisiala lian deuh ah te unau hi eh Mizo thawnthu lar deuh hian a awm a, chu chu hei ka sermon lo ngaithla tawh chuanin hmun dangah pawh ka sawi zeuh zeuh tawh vangin Ai, ka sawi chu in hre tawh tho mai the. Tuaisia lakah ropui ka ti em em chu thing tuluang an kan a tia hei mi ram chhuak an zui ve a lian deuh te unau rethei lutuk khan pa ho ram chhuak kha an zui ve a nakinah chuan an chawl ta a chutah chuan thil hrang hrang an sawi a Tuaisia lan a rawn sawi ve chu nichina kan thing tuluang kan khan mit a nei a a rawn ti a ni chu tichuan mi chuan an nui zet a ni i Tuaisia lan kan thing tuluang kan khan mit a nei a tih chu Haw u, va kir lei la va en leh ang u, a neih loh chuan kan vaw hrep dawn nia, an ti a ni. Lian deuh an a hlau. Tuaisial a nei leh lo ti rawh, a ti. Huanau deuh tuaisial an lian deuh an a hmu ve lo va, a hmu ve lo a buai a, a hmu tuaisial a buai ve lo tih hi a ni. Chak tak leh huai takin tute nge maw awm thin le? Pathian mu chiang te hi chak tak leh huai takin an awm thin. Lian deuh ah khan a nau kha a khap a maw a si kha tuai sial tuai sial an vaw hrep mai ang che a nei leh lo ti rawh a ti. An ni lah khan ho hruai kir ila a nei leh lo chuan kan vaw hrep dawn nia an ti tawh bawk sia a nei leh lo ti rawh a va ti a. Tuai sial chuan a mit khap ka hmu miau va ti tlat. A hmuh tlat avang khan a khap theih loh a ni. A dan theih loh a ni. Chuvangin Tuaisiala chuan a hlau lo reng reng, a hmu ve lo lian deuh a chu a buai a, a khur a, ti ngaihna a hre lo a, saw en teh, an tiang ken te saw te Tuaisiala vuakna tur khan an sui a maw? Bansek pui pui khan, khang bansek pui puiin a Tuaisiala vuakna tur a mit thing tuluang kan en anga mit a neih leh lo chuan kan vaw dawn ni an tia, khang ho a hmuh khan lian deuh a buai ni. A mit khap hmu ve lo lian deuh a kha chu a buai a, Tuaisiala a buai ve lo. Ka rilru ah phei chuan lo lan dan chuan hla hi sa in ka ring a, Tuaisiala khan thil tha kan hmuang hi tuman an hmu thei lo tih kan pa ram thil a ni. Khawvel in an hmu lo, khawvel hmu lo hi min an hmu a, chak tak leh huai takin an awm thin. Pathian chu fakin awm rawh se. Tunah hian pawimawh chu thlarau mit men a ngaiin ka hria. Aw nautu, he lam en loh chuan, he lam zawk en chuan engmah hi ti ngam dawn lo, Pathian pawh fak ngam dawn lo, Pathian pawh biak ngam dawn lo. Mahse, enge ni kha thuhriltute an sawi nasa lutuk tawh. Peteran, Ah, Lalpa tui chungah ka kal ve duh a tia, Isua en lai chuan a buai lo va, hen an tia, tui phone a en a, a buai ta a, Bible a inziak ti lo, kan sawi kan hre hne hle hlui tawh khang zawng zawng kha. Aw nau deuh tunah hian en tur dik en rawh le, Lalpa en rawh le, tichuan chak tak leh huai takin awm rawh. Ah, an leh leh an kal leh ta a nih chu, tuaisiar kha kan sawi zo lo lo tiang. An va kal ta a, tichuanin thingtu luang kha an va thleng leh ta a, an kan kha an va thleng leh ta. He rul a lo nia tiro, hei i a bu a inziah dan chuan thawnthu bu a inziah dan chuan Singai sum tin phur a dawlh a tia, Singai chu khaw hming a nih ka ring a, sum tin phur te chu sumdawng hausa kha maw a dawlh a nih chu a bung bel a thi leh dar zawng zawng nen khan a lo dawlh he rul ril tram tur chi amah chauh a dawlh lo a dawr kha khar tup mai ni chu maw puar hluah mai chu chu e khai e khai a lo khap chiang mai kha lo nia an that ta chu rul chu tichuan a sa tha zawng zawng khan insem zo vek a mi dang khan a hmutu ber tuai siala kha haw I mit var manah an tia an unau khan a pumpui chhe lai ber khan pe nih chu mit var manah chuan a chhe ber a nih chu. Tichuan sa tha zawng zawng kha miin an insem a, an hawn vek a. Tichuan Liandoa te unau kha kal ro lui mawng lamah khuan an tia, an pum a pumpui an neih chhun kha an keng thla ta. Tuaisiala chu lawm em em a, chhan chu maw pumpui te chu lian em mai a, a lian a lawm zel a ni. A Liandoa kha fing a, a buai a, maw fin lutuk hi buai na nia, chu chu lawm Liandoa chu a buai tlat mai a, thil dawm te kha a inhmuhchit na ni tih a hriat khan a lungngai a tap leh tawh nih chu. Tichuan an han kal ta, an han zai dawn a, khalaiah khan la zai su in in tap ri a bengchheng an tia, an vawm thla a, lui mawng lam an chhuk thla a, an han zai leh dawn a, in rim an la nam an tia, an vawm thla zel a, ente unau te u an hmuhsit nasat poh leh an um hlat poh leh hmun him khan kawh hmuh zel kha lo ni zawk a, an tawrhna te kha nasat poh leh a him ting kha lo nia. Tichuan khutah lui mawng lam an zuk thlen chuan tuman an thawm an hre ta lo va, Liandoa tap ri te a a pumpui rim chhia a rim pawh kha an hre pha tawh lo, tuman an chanchin an hre tawh lo va, an tan chuan khawhar thlak mahse a lo him kha lo nia, an han zai hawng chu maw. Lalpawina nei theih loh kha thi leh dar hlu lutuk kha a chhe ber chhungah khan a lo awm a. Chu chu lawm Hebrai kha chhiar rawh. Mosia khan hmuh theih loh a chu hmu a, a ti a, a mit var man chu maw tawrhna. Mosian hmuh theih loh a hmu a mit var man chu he khawvelah hian a tuar tan tan a ti. Kha tuarna chhungah khan rohlu chhe thei lo thi leh dar chatuan ro kha a awm zawk a ni. Chuvangin lian deuh te unau thawntu te ah Bible a chuang tlak hin in ka hria. A ropui lutuk a maw? Chu thi leh dar mi neih theih loh, mi neih loh chu an han nei ta a. A sa tha chang ho khan an ei zawh vek tawh hnuah pawh an ni chan kha chu a ri ve dawn chauh a ni. Unau deuh tunah hian ah tawrhna karah pawh harsatna karah pawh Lalpa mu chiangtute hian kan tawrh a lo ngai a nih pawn nakinah mi na khawvel rohlu an chan a chhiat hunah kan chan hi kan tum ve dawn a lo ni zawk. Chu chu alawm ah ropui hi ka ti ang reng khawp mai. Unau deuh zaninah hian a pawimawh ber chu i hmu chiang tak zet em? Lalpa hi min an hmuh chian chuan kan nihna Lalpan min pek hi min an hmuh chian chuan chak tak leh huai takin an awm thin a ni. Hei Paula phei chuan hrehawmna te, ṭamna te, lungngaihna te, saruakna te, tihduhdahna te, hlauhawmna te, khandaih lakah te pawh engtin nge tih kha min hmangaihtu avangin ropui taka ngamtu kan ni a ti. Unaute u zaninah hian ropui taka ngamtu kan nih avangin chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh. Heng kan ngam tura rawn sawi zawng zawng hi harsatna te, manganna te, tihduhdahna te hemi chhungah vek hian a awm. Tunah pawh hian harsatna hi kan tawh. Heng zawng zawngah hian ropui taka ngamtu kan ni tih hi hriat tur a ni. Le pahnihna kan ti leh tawh mai nge? Pahnihna chuan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh tih hi engvangin nge Joshua hnenah a sawi tih hi a ni. He thu hi Lalpan a sawi chhan chu maw a hau tak dawn vang. A hlauhawm dawn lo vangin chak tak leh huai takin awm rawh a ti lo. Engmah hlau tur a awm dawn lo, chuvang chuan huai hle rawh a ti lo a, a hlauhawm dawn lutuk, chuvang chuan hlau suh la zam hek suh a ti a ni. Hei thil hi maw mak deuh chu maw a hlauhawm hian hlau suh kan lo ti tlangpui, kei pawh hei ka lo ka cancer tawh a, Sanghnih leh Pakhaw kum vel khan ka thluak hi maw a cancer a, Guwahati ah khuan min zai biopsy an lai a nghak vang vang a, Tichuan Mizoramah ka lo haw chho leh a, Phulenah khan ka awm laiin min zuk phone a doctor kha ka result kha rawn phone rawh se a ti a, vai tawng thiam an han ruai a, min zuk phone chu a cancer ka cancer thu kha lo hrilh ta nih chu, keimah chu min hrilh duh lo a, tichuan ani khan hrilh a, ka a ruk khan ka chhung te ho midang an hrilh ta nih chu, ka cancer thu min an han hria chu e IAS tling thar hi ka ang khawp a maw, min rawn chibai sup sup mai mawle, hlau suh. Zam suh an ti zel a chhan chu a hlauhawm vang a hlauhawm lo hian maw zam suh hlau suh tih a ngai lo reng reng a hlauhawm chiah hian hlau suh zam suh kan ti thin hei vawksa te hi tui tawh vawksa rep han chhum te hi inah vawksa rep chhum la i fate hnenah hlau suh han ti teh an lui a zang ngawt ang vawksa rep kha a hlauhawm lo a hlau suh tih kher a lo ngai lo alawm. Aw nautu, tunah hian maw hlau suh la, zam hek suh. Lalpan Joshua tih chhan chu a hlauhawm dawn em a, ni chin a, a tira ka rawn sawi ang khan Jebus hnam te, Hit ho te, Amor ho mi kawlh sen pui pui in do mi zawl neihna sawi dan phei chuan kulh van tawng an nei ti tawp mai nia mawle, Amosa khan kulh te chu van tawng a ni a ti mai ni. Khatiang khawpa ropui nei te kha khang nu nau thlaler atanga Lalpa ina Mosia hmanga lo hruai tawh khang ho kha an han lut dawn an phun chiar bawk si. An phun reng a, an hel reng a, an lungawi lo reng mai a. Ralthuam an nei bawk si lo. Chawngte chu Kanaan ram Lalpan a pek ramah khan Lalpan a tiam tawh anga kha ram luah tur khan chung zawng zawng chu hneh vek an ngai si a. Chuvang chuan khatiang ang va bei tur chuan hlauh loh a ngai a, chak tak leh huai taka awm phawt a ngai. Enteu, mak deuh chu maw inchik ngai em? Israel fate Kanaan rama an lo luh dawnah Mosia nena chak tak eh Josua nena chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh a tihna chhan awm ang hi han chik vang vang mah ula. Mosia hun laiah kha chuan maw thil reng reng kha anmahnin an bei ngai lo reng reng kha i tuipui sen an han dai kai te pawh khan Mosiana a vuak chah sa ah an kal kai then mai a. Thlalera ni se Pathianin tui te pe a, an rilṭam leh mana a pe a, va mim te pe a, chu sa an nei chak pawhin a thlawnin an dawng a. An ril atang pawhin mana kha a thlawnin an dawng a, engkim mai a thlawna an dawn vek avang khan chak tak leh huai takin awm rawh tih kha khang hun lai kha chuan an ngai lo a ni. Mahse tunah chuan thupek a lo danglam ta tlat mai a, an kutah engkim a awm a ngai tawh tlat, a chhan chu a thlawnin an dawng tawh miah lo en mah rawh. Kanan ram an lo luh dawnah chuan kha i he tlangah hian in awm rei tawk tawh insuan tawh ro, ral lehlamah sawn kai ula, Ram chu va luah tawh lo tikha Deuteronomy ah kan hmu a, tichuan Mosia term a zo a, Joshua term, term term kan sawi lawk ang a, Joshua term ah an rawn lut chiah mai kha chu mana a awm tawh lo, an ei tur kha an thawh chhuah a ngai tawh tlat mai. Chu tak chu chak tak leh huai taka awm a ngaihna chhan point lian lutuk chu a ni. A thlawnin mana an dawng tawh dawn lo, va hnim a thlawnin an dawng tawh dawn lo, i hmelma kutah I chaw ei tur a awm a ti. Ral do mite khan ei tur an nei chauh dawn. Aw nau do tunah hian maw a huai huai, a pen ngam ngam, a che ngam ngam hian ei tur an nei dawn. Chu chu ni mai. Tunah pawh hian maw Pathian hming avanga ke pen ngam te hian thlarau lamah pawh a engti zawng pawhin engkim hi an dawng zawk dawn. Chuvang chuan chak tak leh huai takin awm rawh. I ke a i rah chin apiang chu ka pe zel ang che. Pathian chu fakin awm rawh se. Chutah tawh chuan maw thil dang a inngah thei tawh lo reng reng. Hei, Pathian khawngaihna te pawh kan sawi thin a, a lawmawm a thlawn vek a nia, chhandamna te pawh min min pe a, a thlawn zel kha a nia, keimahni chuan thawh chhuah kan nei lo, kan awl der mai a. Amaherawhchu, Krista thubul hril tawh loin puitlin lam i pan ang u a ti ta. Ringtu nunah tawh reng reng chuan Lalpan chhandamna a thlawna a pek te reng reng kha a dai ngam ngam, a che ngam ngam, a bei ngam ngam te ta tur vek a ni tawh. Tunah hian maw ka inbuatsaihna a darsar deuh hlek a, Tram tram sawi takah chuan Estheri tram tih te ka rilruah chuan lo awm a maw? Estheri tram ka tih awmzia chu mahnia pal chah hun a ni tun hi. Mahnia dai chah hun, mahnia inpal chhuah hun a ni. Chiar chiar rawh Estheri kha. Tun ang huna i ngawi reng a nih chuan kei leh nang leh i pa chhungte chu kan boral dawn Mordecai na va tih kha. Tuna kan awm mai mai a nih chuan kan che chuang lo a nih chuan Lalpan a ti tur a ti zo tawh a ka i Kalvari tlangah. Chuvangin ringtu nun tunah hian kan awm mai mai a kan che lo a nih chuan kan boral dawn. Chuvangin chet hun a ni a, chet hun an tih pawh khan a mak asin Esther-i hunin chu maw ka sawi hreh ang reng khawp mai a, dan lo a chet hun a ni tih te chu mak awm tiro dan bawh chiat kha ka rawn sawi mawi a ni miah lo a nia chuang amaherawh chu maw dan ang zel a thil tih chuan engmah ti thei lo hun a ni. Dan lo a chet ngam hun a ni a, Lalpa chu chu hming chuan an ti lawm dawn. Esther-i khan dan lovin lal a hmu a, dan ang chuan lal hmu dawn se rangkachak tiang a nghah ngai. I maw lal hmu tur chuan rangkachak tiang lal khan hei an lal khawp mai a rangkachak tiang a hmawrah khan i rangkachak bawk awm kha ti hian a va pe a an dawm thin a ni. Chuan khami dawm chung khan lal pindanah luh chauh tur. Chutiang lo chuanin lal nupui eng ang pawh ni sela, a rangkachak tiang a va pek loh chuan lal pindan a luh thei lo. Oi nizan khan ka lukham ah ka sahdah ka thei nghil khi tlan luh ngawt thei lo reng lal pindan ah khan maw a rangkachak tiang an pek a, a pek a piang te khan an rawn dawm a, khami dawm chung khan an lut chauh thin a, chu chu dan ang a ni a, mahse dan ang khan a dai ta si lo a, tuna hmuh loh chuan an boral dawn si a, dan loin ke a pen ta a, aw naute chu chu a ni zaninah hian Dan lovin a tul a nih chuan huai taka chak tak leh huai taka Tih hun a nih hi. Chungte chuan an dai chat dawn a ni. Chungte chuan an inpal chhuak dawn a ni. Maw? Ah. Thil hi sawi tur tam tak a awmin ka hria. Hemi chungchangah hian Lalpan Josua hnenah khan chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh an ti a. Josua lam khan ral thuam engmah van atangin ai eng nge Kanaan rama lut tur khan an palian sia, an huai sen sen kawl sen sia chuvang chuan heng zawng zawng hi ka rawn pe ang, ka rawn pe che ti sela chak tak leh huai taka awm pawh kha a awm kha tak a chuan ral thuam lama rawn pek kha chuan a pe bawk si lo a chuvang tak chuan lawm chak tak leh huai takin awm phawt mai rawh rawn ti na chhan kha engmah a pe si lo va huai tak khan awm phawt mai rawh ti khan ti tunah hian maw i dawn belh vak lo a nih pawhin huai tak khan awm phawt mai rawh tichuan ke pen pawp mai rawh Pathian hnathawh chu a mak thei lutuk a maw. A, Lal Davida te kha chak tak leh huai taka a awm phawt lo chuan Goliatha kha a that dawn lo reng reng. Virvawm alawm a rawn ken. Ral thuam a nei lo reng reng. Goliatha ral thuam turu zia helmet full face nen palian lutuk a nia kha kha. A awm pawh te kha maw a ri a ri dan chu engtin nge Bible ah khan a sawi sekel sa nga tih chu chu eng ang a rit nge ka hre lo a lukhum te nen chuan quintal a tling hial ang chu heta maw ngal awm phaw an ti alawm pi pakhat phei chuan an sawi uar khawp a maw awm phaw a ha a ngal awm phaw a bun bawk a ti chutiang chu Goliatha dinhmun kha khan daih a keng bawk a a fei te chu lehlin tharin a sawi dan chuan suk tiat a ti mawle turu lutuk e a i kan revival speaker senior pu enga phei chuan Goliatha khan a ke vei lama pen pawhin lei chhe laia min thei ti chuti turu Davida ve kha beram ve na atangin a lo kal a chu chu a unau ten haw rawh haw rawh engvang nge heta i lo kal indo en turin mi i lo kal an ti mai mawle a chhan chu maw Goliatha hmuh khan saw pa saw ka hlau lo a ti tlat mai ni chu. Aw khatiang hlau lo tur chuan chak tak leh huai taka awm a ngai alawm. Ralthuam nei si lo a, sawpa zawk a hlau lo ti tur chuan Lalpa chak zia hre chiang tu ni a ngai. Aw a ka tui dawn tan chiah tunah hian a pui e Davida leh Goliatha kha maw fiamthu buang hei Bible hian ro Samuela Pakhatna pung 70 kha an chhiar teh. Fiamthu bu hi a ang em mai a chhan chu an intuha lo leh lutuk a maw a awm lo leh lutuk a Goliatha kha tiang Davida naupang te ina ka bei dawn han ti kha a da e Saul an va hrilh a Saul-a chuan chutiang a bei ngam an awm te chuan a tia ral thuam famkim nen a lo thuam a maw lukhum te awm pawh te engkim mai kha an han bel ta ni chu khan daih te pe a tichuan fei te pawh pe ve a chuta Davida thil sawi chu a nuihzat thlak zia chu Ka kalpui zo lo ka ti. Hman chu sawi lo, kalpui ringawt pawh zo lo. Aw nautu ka tiang tan ka chuan Goliatha bei tur khan chak tak leh huai taka awm a va ngai teh lul tih kha ni mai. Aw nautu zaninah hian maw dan ang a awm a, dan angin Goliatha kha Davida bei tir an tum sawl a ti khan mahse dan lovin indo dan a awm a ni maw? Kha indo dan lovin Pathian chakna ring zawkin a ni. Tunah pawh hian hria leng a, dan anga hri hi hneh tur chuan khawvel thiamna leh finna kan buaipui rei tawh. Okay chu a tlawm tawhin ka hria, khawvel thiamna leh finna hi maw? Khawvel thiamna leh finna hian tih ngaihna hrawng tak hlawh a tawp a tawpah chuan kut sil ngun hmai tuam helai pawn chhe them tia tih ringawt hian min ti him dawn lo reng reng a, khawvel hi a in surrender in ka hria a. Aw Lalpa hmingin dan anga kan hneh tawh lo hnuah hian huaisen takin Pathian hmingin kan kal ang chu mawle. Unautu, a ropui a ni lo ami? Chungte chu a sawitu hian ropui ka ti hlur ringawt mai. Pakhat leh chu maw, chak tak leh huai takin awm rawh a rawn tihna point khat leh hi han sawi leh kan duh a. Chu chu chak tak leh huai takin awm rawh a rawn tihna point a chu maw hei. Ka chhiahhlawh Mosia dan zawng zawng zawm tura thu ka pek che kha zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm rawh a ti. Hei, he Bible a ka thu pek che ring tur hian chak tak leh huai takin awm rawh a tih na ni chu. Hei, hei helai hian a rawn a rawn tia maw? Ka khup leh thin bawk sia, ka keu leh duh tho bawk sia. He dan bu hian i ka chu chhuahsan hlek suh se, chu mi thuziak zawng zawng chu zawm tlat turin chak tak leh huai takin awm rawh. Aw naute tunah hian maw Bible rinchhan leh tak tak tur hian chak tak leh huai taka awm a hun leh tawh. A chhan chu maw Pathian thu ah ni lo Finna leh thiamna, Khawvel finna leh khawvel thiamna hian kan innghat lutuk leh tawh mah mah. Chuvangin helai hmunah hian, he Bible-ah hian tih tur a sawi hnem lutuk. Tram tlak laia awm dan tur te, hrilen laia awm dan tur te, ralin min rawn hual laia awm dan tur te, pangang a lo puana kan thlai a ei zawh vek huna awm dan tur te a sawi vek a. Chu chu kan buaipui lo. He Bible ah hian enge inziak tih lam hi kan buaipui vak lo. Chuvang alawm ka faten sual lutuk a kan tih leh thin na chhan chu maw? Pathian kan ring tak tak lo lutuk a kan turah kan seng alawm. Kan fate hian Pathian kan ring lai hi hmu leh tawh rawh se. Kan fate hian Bible hi kan pawm a ni tih hi rawn hre rawh se. Hei engmah chu ka ni lo a mahse biakina ka tawngtai te hian ka fate ka va hruai kherh thin a an la te khawp a maw kum thum bawr vel te an nia kum nga te an nia biakina kan bawk khup theih ka chungah ten lo lawn thin mawle a buai thlak thei nia ka ko kiah ten lo lawn a maw khatiang chung chung te chuan hruai loh mai awm min ti mai thei a i tawngtai pawh i i concentrate thei dawn min ti mai thei a i mahse ka ngaihtuah chu an lo lian anga ka ka tia ka hman apianga biakina ka tawngtai chhun reh lai ka tawngtai te khan ania ka hruai thin khanga mi Ka hruai ziah kha chuan ka pa chu Pathian hma a bawk khup thin tih kha rawn hre rawh se. Chu tal chuan thinlungah tu ka duh a maw? Ka pa chuan rin a nei, ka pa chuan khita mi khi a ring a a be thin tih hi rawn hre rawh se. Chuti chuan maw ka tih kha ka tih tlat chuan an lo fel lutuk ta lo ni. A tawp a tawpah chuan ka tih thin kha kha khan a hneh dawn. Chu chu lawm Noah-an lawng a tuk char char a maw? A hruai lut vek asin lawngah khan. A chhan chu maw kum za a tuk a, mi zawng zawng in mawl an tia khatiang Carmel tlang atang khan tunge zawn thlak pui dawn khatiang lawng lian lutuk kha a at vang an ti vek mi zawng zawng in chu chu ania Sema te Hama te Jafeta te an ni ta an sikul kalna te pawh khan vawi pan enge thawh an tia lawng a tuk nakum ah pawh an lo zawt e lawng a tuk an buai an buai thlak ve dawn lutuk a fate tan pawh khan an economic pawhin a tuar anga mi fate na an ti ang a hnazawn kawngah pawh a buai thlak vek ang tih te hi ka ring thin a, mahse pa berin a buaipui ngar ngar chuan khua pawh la dur lo, ni pawh la sa uar miin an la nui zat mahse lawngah luh tur a tia an lut vek. Honautu pa berin a buaipui tlat chu fa te hian rawn dampui hun in lo nei mai. Ka fa ten sual lutuk kan ti ringawt a chhun che niang chu. Ie ti tak takah chuan kan fa te hian maw chhun tur dang hin lo nei lo reng an bula mi te hi min lo chhun ber a a chhan chu a chian zia chu i fa piang hlim kha maw kum khat i fa kum khat mi kha vai ramah dah daih chin the kum 20 ni thleng vai ramah dah daih rawh a chhun dawn lo reng Abdul-a chhun dawn i maw i a chhan chu khu ta awm char char chuan khu ta mi te kha chhun dawn tuna mi kha A sual tih ringawt tur lo e, chhun tur kha keimahni hi kan lo ni mai a, e a bekang heh danah a ni chhun te kan han tia, i hmehpui vang a zawngṭah heh danah pate a chiah chiah kan han tia, hmehpui lo la vai ramah dah la zawngṭah te e bekang te kha duh dawn lo reng reng a, maw vai ei kha duh dawn, vai duh kha duh dawn, maw kan awmna hmun a mi zel hi kan chhun, kan thianpa pakhat pawh. A tleirawl tit tanga sipai tang ani kum 20 chuang atang a tawng zawng zawng pawh vai maw hei a vai thlek hun an thle zat zat thiam a tawng te hian chutiang khawp chu ani mai ni kan bula mi ang zel hi kan awm dan chu ni mai chuvangin kan fate kan buaipui hin rawn buaipui ve mai kan ngaihsan hin rawn ngaisang ve mai Pathian kan buaipui tlat chuan a tawp a tawpah chuan an mang ang a Pathian an rawn zawng ve mai Tunah chuan kan fate mangang hian tlanna tur an hrelo zui thei thil ah ten tlan daih zel kan mangan in Pathian kan ko kha ta lawm maw chuvangin tunah hian he Pathian thu hi a dik a ni he Pathian thu ah hian i kir leh tawng u he Pathian thu hi i pawm thar leh ang chutiang tur chuan chak tak leh huai takin awm rawh tichuan i lo hmui ngil anga i ding lamah emaw vei lamah emaw peng san suh he lehkha bu ring tur hian chak tak leh huai takin awm rawh a ti a ni. Le, a tawp berah chuan engtin nge tawp ber hi ka ti ang aw ka ti a, hmangaihna chuan hlauhna reng a awm lo a ti a, hmangaihna chuan hlauhna a hnawt chhuak a ti leh a, tichuan hmangaihna chuan hremna a awm te tia a sawi zel a, hlautu chu hmangaihna a famkim lo a ni te tia. Heta hmangaihna a sawi hi maw Pathian hmangaihna a ni a, aw nautu Pathian hmangaih turin chak tak leh huai takin awm rawh. Chu chu kan sawi duhna chhan chu maw hmangaihna chuan hlauhna a awm lo. Satraka te, Mesaka te, Abednego te kha Nebuchadnezzar-a'n he milim hi chibai in buk lo chuan a tia Dura phai zawlah khan mi zawng zawng chibai a buk tir a, a buk lo apiang chu meipuiah paih tur a ti a, meipuia paih hlau zawng zawngin chibai an buk a. Mahse, Satraka te, Mesaka te, Abednego te chuan Pathian an hmangaih a, meipui hlauhna a awm ta lo a ni. Chuvangin aw nautu, Pathian hmangaihna chuan. Hlauhna a awm lo va, hmangaihna chuan hlauhna a hnawt chhuak. A va han tha tak em! Chu chu lo, Daniel-a pawh sakei bak nei puk a an paih chhan chu, sakei bak nei puk hlauhna kha Pathian a hmangaihna in a hnawt chhuak a ni mai. Ih maw, thil kan tih reng reng hi maw chhut rawh. Hmangaihna vang a nih loh vek chuan hlauhna vang. Chu chu a ni tawp. Tunah pawh hian group hrang hrangah hian kan inhnial luai luai thin a. Kan inkhawm lo hian chhan a nei a, engvang nge kan tih chuan hlauhna avang. Kan inkhawm hian chhan a nei a, engvang nge kan tih chuan hmangaihna avang. Thil kan tih reng reng hi hmangaihna avang a nih loh chuan hlauhna avang. Chutah chuan khaikhawm rawh. Ka sawi sual a nih chuan Bible hi daw ni mai. Hei entir nan maw? Satraka te, Mesaka te, Abednego te khan engati nge milim chibai an buk ve duh loh kan tih chuan hmangaihna avang Pathian chu fakin awm rawh se. Engati nge mi zawng zawng khan milim chibai an buk an tih chuan meipui hlauhna avang kha hmangaihna avang a nih loh vek chuan hlauhna avang kan thil tih zawng zawng hi maw? Chu chu Pathian hmangaihna avanga engkim ti tur hian chak tak leh huai takin awm rawh. Unaute, hei hlauhna ah chuan hremna a awm si a, an tih te hi a va han dik teh lum ka ti a maw? Zan thim kan han hlau te hi tuman an tuar lo, kan inhrem. Hlauhna khan min hrem, mahnia kan inthiar ngam lo te tunge tuar? Kan hlauhna hian min hrem thin a ni. Chu chu lawm, hlauhna ah chuan hremna a awm a, an ti mai a. Kan thianpa pakhat chu thlawhna a chuang ngam lo. A chuang a vawikhat ka chuan tawh loh tur zia an ti a. A chuan loh tur zia kha sawi nasa khawp mai a. Engpawh ni se a tehkhin thuah kan sawi mai mai ni chu. Chuan kha tul ta si se, a chuan ngam lohna khan a hrem dawn chu a ni. Unauto hmangaihna chuan hlauhna a awm lo a, miin Pathian a hmangaih chuan thil dang hlauhawm reng reng hi a bo zo thin a nih chu. Kan thinlunga thawh dan vek hi nia maw? Kha Michael Scofield-a te prison break hun lai khan ka la hriat reng chu i kei pawh ka lo en ve thin a. Michael Scofield-a kha taka an tlan chhuak duh sia chuan Sarai kha changtunu kha kha i jail ah khan doctor a nih kha maw khatah khanin e enge ni kha infirmary in tiam hi kha khami room chahbi kha a kawl a kalh theihnghilh turin ti ta ni Michael Scofield ten an chhuah huna khalai lo in kalh loh chiah kha a fuh dawn si a khami chahbi khan nei thei si lo chu chu Michael Scofield khanin an inngaihzawn kha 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 kalh theihnghilh turin ti ta ni chutah leh a kalh theihnghilh ngam thlawt lo a hlau tlat mai chu chu Michael Scofield an a hrilhfiah Hlauh awm a ni lo. I hlauh tlat chhan kha hemi hlauh awm vang hi ni lo. Tah hian i hlauhna i thinlungah khan a awm a. Kan naupan laiin steel almaira chhungah ramhuai awm maw ka ti, ka hlau em em a ti. Ka u in min kai a, min hnuk dawt dawt a, steel almaira bulah min dinpui a, min han hawn khum a ti. Steel almaira chhungah khan engmah a lo awm si lo va. Steel almaira a hlauh awm emaw ka tih kha steel almaira hlauh awm vang ni lovin ka thinlungah hlauhna zawk kha a lo awm a ni ti. Chuvangin aw naute u, hlauhna kan tih zawng zawng te, hreawmna kan tih zawng zawng te, kan thinlunga thaw dan mai mai, miin sakei bak nei puk pawh an hlauh tawh lo chuan hlauhawm dang a vang lutuk. Chu chu lawm Lalli chuan hreawm hi pawisa lo rawh u an tihna chhan a kha. Chuvangin tunah hian maw hlauhawm pawisa lo tur chuan Pathian hmangaihna kawngah hian chak tak leh huai taka kan awm a ngai. Hei, in a kang dur dur mai a. Tichuan a chhungah chuan no sen a awm a, tu tan mah chhan chi ni tawh lo, a kang nasa tawh lutuk, a pawn zawng zawng a kang tawh a, chhungah meikhu a lut thla ngut ngut tawh a, nu pakhat chak vak lo te hi a rawn tlan nal nal a, a zuang lut a meipui zingah chuan chu no te chu a zuk chhan a ni chu. Eng a ti nge kan tih chuan meipui hlauhna kha nga ti nge neih loh kan tih chuan a chhungah khan a fa a hmangaih a awm a, a hmangaihna khan meipui hlauhna kha a hnawt chhuak a ni. Aw naute he khawvel sualna thawh, lungngaihna, harsatna, manganna, hnawhchepna tih duh dahna zawng zawngah pawh hian ropui a ngamtu kan ni thin a, engvang nge Pathian hmangaihna vang a ni. Hmangaihna, Pathian hmangaihna vangin chung zawng zawng chu ropui a ngamtu kan ni. A thuthianghlim Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.